pon PDF in This call is now being recorded. PDF in kanin pedonia. Le relation to a definition kana kina homework nge relation definition. Relation to the set in relate dan kani meta Cartesian product ka to multiply sign. Page number 1 kala wen ro. Page number 1. In page number 1 in textbook ka. Nentro. Katong shetro. Yes, sir. Oh. Relation kan ti chuan hey tlaya relation in muthei tro in muthem minus 1 minus 1 is related to minus 1 is related to 1 oh chuan in 1 is related to 1 se chu ta hian in a domain chu a ma ho song oh a first coordinate ho ha 1 te minus 1 te minus 2 te a domain ani oh a ma ho kha oh x exists kami ho kha a domain ni ta arrange ho chu he ta minus 1 ina avazom pui nei ho zong kha arrange ni ta ni oh chu arrange chu 1 le 4 ani 1 khan in trom ani oh chu domain le range zia ni ta ni kan kal sung wa chan chu class 11 na kan zir lai kan zir sa to ni wangin enge relation ti kan soi fia bak to lo na kina ino chui zau venga class 11 textbook en pain in lo tiang ka soi sung ang la in textbook exercise 1 ne lo ke lo page number 16 page number 16 page number 16 na kan mu angin question number 1 question number 4 let r equal to xy se chu x hi domain ani y hi arrange tina intani chuanin khata equation in aron define dan chu x plus 2y equal to 8 be a relation in n ani ta chuanin find the range arrange kan song don se chu tuna hianin x a hianin engemoni data la y hian engemoni data la number ma se tuna kan number mu kha hey kan enangin tlai lo hey natural number kha ani nge ngai ni natural number kha ani nge ngai chu chuanin le kan da chinang x a 2 ka da in y a 3 ka da in equal chem an equal chiang tro x a 2 y a 3 ka da in x a 2 y a 3 ka da chuan 2 plus 6 an enga 8 in don tro khatia in equal zel thei kha natural number ka da ngai minus ka da thei lo natural number chu 1 2 3 4 5 ang chi khan ta chuanin a second na chuanin 4 x a 4 ka da y a 2 ka da in 8 equal ta an equal thei zel ngai ta ni chuan next a chuan 6 x a 6 y a 1 ka da in 6 plus 2 ning 8 in don ta kha ti khan zo ta thil dang ada thei to lo minus ada thei lo ka ti ka chuanin ta hianin hemi relation atang hian arrange ka thang chhuak ang arrange chu a second coordinate zel kha 3 2 1 ho kha range ani ta ni tro chu arrange ani ta har lo ta chuanin question number 6 an kal liang question number 6 r equal to ab b equal to modulus a minus 1 for all a belongs to integer a kha integer ani integer kan ti chuan nge yang
minus 1 2 3 te point the ma se point ni thei lo 1.5 the integer ni lo and atita a ron define dan kha modulus a is less than 3 modulus a kan ti chuan in kan zir dan chuan modulus ani chuan in negative kha a positive zel don ti na in ta tro chu kan zir dan ta ni heta ta sten a chuan kan zir dan ta ma se kha ni to lawa absolute function ani wangin heta a modulus a kha chuan in modulus a is less than minus 3 ani chuan modulus a kha minus 3 le anwai chi ka zi hi lo anula modulus a is equal to minus is lies between minus 3 and 3 modulus a kha minus 3 le 3 in kara omani om zi chu minus 3 le 3 kha tel lo integer ni wangin point kha tel thei om zi chu minus 2 minus 1 0 1 2 ho song kha a value ni thei ti na kha thiam tro it lies between minus 3 and 3 om zi chu minus 3 le 3 tel lo in minus 2 minus 1 0 1 2 ti na ta ni om zi chu he teng lai b equal to a modulus a minus 1 hian a value ka da don lo en vero a aya so a value ni thei chu minus 2 minus 1 0 1 2 kha a value ka da tu ho ni ta ni b equal to mod a minus 1 hian minus 2 ka da chuan minus 3 chuang atro a minus 2 ka da chuan minus 3 chuang ma se modulus ni positive anga 3 niang tro chuanin minus 1 ka da chuan minus 2 lo chuanga ta hian chu amod ne chuan 2 ti khan 0 ka da chuanin minus 1 lo chuang chu 1 ti na tro kan thiam tro ka tiang khanin a value a modulus a value ni thei chu ka da kim ta minus 2 minus 1 0 1 2 ka da khan ti han domain le range lo chok ta a domain chu minus 2 minus 1 0 1 2 arrange chu 3 2 1 0 lo ni ta ni kha domain range son dan ol sam ban kina ai harom do na tu chon khami kha ol sam te bot ta po enge domain enge range tia ol sam ten lo zo zo mai theng chi hai ta ni le next a chon in enge relation chu eng tinge kan zia thin zia dan chin in text wa khana oma lo enula example de ka pram pe de utopa a is related to b hey a r b ti ka sia hi a is related to b ti na ni a r b as screen hin lo nok teu a r b ti ka a is related to b kha a b belongs to r ne nang reng hetia a related to b ti a b belongs to r ti azia da nang reng ta ni om zia nang reng ka ti ai chu ti hian in du zok in angin in ziak thei anoi hen 1 is related to 2 ti le 1 2 related to r ai nang reng ta ni kha du man thei ta ni exam na po kha confuse lo tur ni choi ai relate lo chuan anoi hi lo ni ta 2 is not related to 3 kha tiang khan a is not related to thai kha kha ni mai r kha thai kha voi khat horizontal diagonal lang do takin a is related not related to b anoi mian khan 2 3 is not related to r tiang kha ain relate lo om se chu ain zom lo ni tina ain zom lo khami ti pani khan kal dun thei lo tina ni mai le reflexive transitive ti ho ha kan le lo kang le various page number 2 lo ke lo te page number 2 enge reflexive enge symmetric transitive hei hi kan shiat fia ngai ni relation and function relation hi kan daily life applicable empty zong zong khan kina homework ka ron pedon chawa chu in lo shadon ya reflexive kan ti chuan in ama le ma khain mu ngai ni reflexive kan ti chuan khatia kan if a belongs to r for each a belongs to a ti kha
A related, that is if A related to A ni ta se chu A khan A boka mungai se chu dar thanga in enang ani mai dar thanga nang mai mu lawa mi pai lo ni mo mai che lo ni ko au chuan in irreflexive lo ti ani mai reflexive chu ama le ma even number chok char char ta even boka chuangai odd number chok char char ta odd number chuangai ama le ma ti khanin even le even odd le odd chuan in natural number ni char char ngai natural number chuak tura antinan negative fa chuan dei chuan in a reflexive lo kha ti ani mai chu reflexive om zia chuan ta ni ama le ma kan daily life a po applicable em ti kha lo ngai to la nang ma kha antinan nang ma kha brother in thailo tro you cannot be a brother of itself ang deuh khanin I unau pa engting en unau pa nei don chon midang ani ngai nang ma kha unau pa ni thailo unau nu ni thailo om se chu kan daily life nen lo example a lo petaula reflexive chu ama le ma mu ngai odd le odd even le even chu zel ngai chuan chu reflexive om zia ti na ta ni symmetric ani chuan engti zong point antinan no enok teu if AB belongs to R implies BA belongs to om sia chu alet zong pon chokila alet zong pon chokila adik tur ni alet zong pon antinan forward zonga kan chuwa even chuwa let zo kan chuwa even chuan kha symmetric antinan 2 plus 4 2 even nita draw 2 plus 4 2 even nita chuan in 4 plus 2 po even ni tho khatiang deuh hlek khanin a let zong pon an hnunga kan ta kha a first a zok dai la even tho emo angai tho chua chuan chu symmetric ti na ta ni chuan in transitive kan ti chuan mi pathuman amangai antinan una pathuman ni ta tab A B related to B C belongs to R such that AC belongs to R ang deuh khan antinan una pathuman ni ta anau pangberle alai kha una wan nia anau pangberle alai kha una wan nia alai le au paber kha una wan nia tro om se chu anau pangberle upaber pa una wan thei je thiame transitive form chu thil pathum in chun kho mangai ti ai chu antinan thian hawa khan antinan thian pathum no ni ta thian le thian kha in tom thei chuang lo ni I thian kha he ta midang thian lo ni lo chuan I transitive lo ti na A B C lo om ta A le B anin thiana B le C anin thena wang khan A le C kha thian ni kher thei lo tro khatiang deuh khanin A le B thian ta se B le C thian ta se A le C kha thian ni nge don ti kha a chiang chuang lo ni an lo in kom lo me thei khatiang deuh hlek khan transitive chu thil pahnih atangin thil pathum atangin kan la khom don ti ai chu le transitive form zia chu ti khan ka ti zung don ka le exercise 1B ka chaw nai lo en lak teu a screen here en teu le exercise 1B question number 12 na ka khon choka question number 12 na kha question number 12 na khon choka hey a relation hi lo en teu 1 1 2 2 3 3 1 2 2 3 om ta ni tro he chang hian hey he ta A equal to 1 2 3 ni ta ka chaw nai lo en teu le since 1 1 2 2 3 3 om kim vector ni om kim vector ting lai 1 2 3 a hianin a reflexive lek 1 hen ama bok va mu le 2 pon ama bok 2 va mu 3 pon ama bok 3 va mu chu wangin a reflexive ti na tro a reflexive ti na kha chu since 1 1 2 2 3 3 belongs to R therefore R is reflexive ni mai antinan 3 3 lo om lo palta se he a reflexive don lo pakhat po om lo chon reflexive thei lo pahni om wang khan reflexive don ti hai lo wa pakhat 3 3 lo om lo palta se mo 2 2 emo 1 1 khata hen pakhat
po lo pal ta se pahnih chaw om wang khan a reflexive thei lo an vai an om ngai an mani len mani an hmu zel ngai chuanin asymmetric lo na chan kan soyang hei an asymmetric lo na chan point pakhat ka lak chhuak kha tok an vai lak chhuak vek ngai lo to po hian pahnih lak chhuak thei ma se pakhat chaw ko ron la chuak since 1 2 belongs to R but 2 1 does not belong to tingaya R hi don teu R hin 1 1 2 2 3 3 1 2 2 3 om ta tro 1 2 a om ma se 2 1 om lo tro chu wangin hei hi asymmetric lo ale zong in om lo chu wangin hei hi asymmetric lo tina 2 1 does not belongs to R therefore R is not symmetric ani ta ni he thiam tro chuanin anexa hen en le tawla 1 2 R om chuanin 2 3 R om tro om se chu 1 le 3 hi 1 le 2 2 le 3 2 le 2 chuanin chom nge ni hemi te pahnih hian tro 2 le 2 chuanin chom nge ni ma se 1 3 om tat lo ta hian ta hian 1 3 om lo 1 3 om lo 1 2 le 2 3 oma ma se 1 3 om ngai tro hei tiang la hi anin chom wang khan om don tina ni lawa tuna mi hi 1 3 om lo wangin asymmetric lo tina ni kha in lo in don ya le khon vakal chakwe question number 3 na AB belongs to integer and A plus B is even om je to A plus B is even ni charcha rangai le reflexive kanen thok ang ne zir to nu kanen thok don let A belongs to integer tro om je chu a reflexive ani ti proof don chuan element pakhat chaw la ngai A chaw or B chaw or C chaw A B ila theilo reflexive wa chon pakhat khami khan element pakhat ila khan ama wa mu in mu em ti kan don chonin ke ka man tang kai tur chu hei hi ka chaw reflexive transitive ka chaw chung song khan he thil hi A plus B hi A plus B hi a om char charangai hei A plus B om char ngai let A belongs to integer om chu A vek ani don B ya po A ka da thei pakhat chaw ni don wangin B ya A ka da thei om je chu hemi mang hian A plus B mang hian A plus A ni don chu 2A tro 2A chu even nem 2 om chuan even ni don chiang sa ta tro chu wangin adikani a reflexive even in even bok avamu na thiam tro even in even bok avamu wangin hei a reflexive don antinan 3A te mu dei tai la hei adik theilo ta chuak theilo om je chu ta hian A plus A ka da ta 2A lo chuak ta chu even 2 om wang hian even ni wangin he ta equation mi khala sual lo ni equation a khalin even a chua ngai ron tia I plus chuan even a chua zel ngai ron ti tro chu wangin tuna po ka plus a even thawa chuak chu wangin hi a reflexive har dewen chuan symmetric lo ne tai na symmetric a chuan A B belongs to integer such that A is related to B tro A B belongs to R A B belongs to R he tami ka mang thei ni he tami hi hei ka mang char thei hei chu A plus B is even tro hei chu question mi ni sa a forward zong chuan dik sa question ni ron soi hi a dik sa hei kan mang nga lang chuan nge A plus B is even a dik chuan B plus A po even ni don em ani don sa tro a let zong pon dik ani chu wangin hei symmetric B is related to A or B, A is even. Therefore, R is symmetric. Alien zong pon dikani. Chuanin next transitive. Transitive a chuanin
a separate ilak te pahni kha chu dik adik nge tur adik chiang sa dik anga ingai I chaw ve via wangai lo question tang khan adik sa tur ani hei chu hei le hei chu adik sa tur ani kha tang khan AC in relate MT is ong jok tur ani AC in relate to po A is related to B chu A plus B is even tina A plus B is even tina B is related to C to B plus C is even tina hei chu adik sa question in adik sa aron ti ani I chaw ve via wangai lo adik sa hei tang hian AC adikem at ka chaw nai lo enula AC even turin ka siam don loen teule AC even turin ka siam don A plus C equal to enula hei plus 2B le minus 2B ka da chop ta ni tro in cancel thei tho turin tro ka da chop ta omse chu even ka chho tir do A plus C ka even ka chho tir do chuanin tengai 2B hi mun hi ka chen plus B in tro chuanin A plus B shine ka da B plus C hay even vek an ni he tang hen A plus B plus C is even ka tiam chu A plus B even ni B plus C po even ni minus 2B po even tro even vek an ni tu ni mi te minus 2B po even tho A plus B po equation tang hian hey then ka ti he ta hian A plus B and B plus C is even ka ta A plus B even nia B plus C even nia minus 2B po even ni even kha I plus semo I minus semo in ti zong pon khoila even tho chok don tro chu wangin hei adikani a transitive tina shathiam tro lo thui ro semin exceed de lak me le question number 9 na hey ne thok ya da dang chu grupa kan in pedonia let S be the set of all real numbers show that relation R equal to B A square plus B square equal to 1 nita A square plus B square hian wana tluk nge tur ani wana tluk nge tur ani le show that it is asymmetric but neither reflexive nor transitive asymmetric ma se a reflexive lawa a transitive law bok ti kan prove don ni tuna hian in shit tur chu adik law ni ti improve don chu an example impact zel angai tuna po asymmetric lai chu adik asymmetric ani aron ti chu wangin lawen tole A B belongs to R such that A is related to B then A related to B A square plus B square equal to 1 it's equation train chiang sa tro chuanin B square plus A square pon 1 tluk don tho tro equation tang khan I da ma sai mo da nu mo A le B kha 1 tluk don chu equation ina ron soi ni chu wangin a le zong pon 1 tluk tho wangin B is related to A kha asymmetric ani asymmetric kan sha thiam tro le reflexive em ti kan lang a reflexive law equation a hian eta hian but neither reflexive nor transitive aron ti wangin adik law ni ti adik law na lai point pakhat ka lak chuanga adik na lai lak chua tal tum lo tur adik law na lai zong don adik na lai zong char chuan om ziam lo a false ani ti equation ina ron soi chuanin adik law na lai point isun ngai khami example pakhat khai pe khana tok adik na lai chok chau mana adik law na lai point I show lo chuan exam na point I mudon lo mark I mudon lo to na po a reflexive law na lai point pakhat ka la chok don a reflexive law na lai point pakhat ka la chok don chu 1 belongs to R 1 square heta A square plus B square hian 1 ka da ve don na chu 1 chuak don lo tro 1 square plus 1 square chu 2 ni don tro equation nei mil to lo ni chu wangin point pakhat ka lak chua a khan dik lo oma chu wangin a reflexive lo le transitive fi example pek chuan har lai ber ni ta ke example pek lo en taula hey ta hi chuan dik don ta hi chuan a dik na lai point karon la chuak
a chen sang pahnia khian a dik ngai point karon la chuak chon hei lo en bokula ta point a dikang ta point lo chok ma ro wana chuakang a sang ve ve ka chok khianin wana chuak 1/2 square le root 3/2 square khia hin wana chuak tro a chuak em nongoi to teu 1/4 plus 3/4 ni don chu wana chuak don tro lam zo ka thiam em cho heta po hian root 3/2 square plus minus 1/2 square apo wana chuak tho tro ma se he ting lai hi ac ang kha a lo teu c ang kha a le c a square plus b square nga ka chaw khan wana chuak lo a chuak don lo a chuak thei lo ni om je chu a dik lo na lai point ka la chuak a tira khan he ting lai chuan dik ma se he ta hian dik lo na lai ka lak chhuana tur example kha ka lak chhuang ngai ni kan cha thiam tro ta hian a dika ma se ta hian dik lo kha ting lai kha transitive a chuanin a b le b c a dik ma se a c a dik lo kha ka lak chhuang ngai a false tur chuan en tiran a b a dik lo han ngot chuanin ma ki mudon lo hei tu na chon hei ka a b a dik tro chuanin ka a c ka a b a dika ka b c a po dik a is related to b is related to c ang a dik ve ve ma se he ta minus 1/2 le minus 1/2 an square plus ka la khan dik lo kha tiang lai kha transitive a chuan a dik lo na lai point kha in lak chu angai sa thiam em la maths ho kha anh ti kan tiang parents group an fek lo in ka sia nang mani big kha group in nei em lom so group in nei em Kasino. ka number lo la teo ka number lo la group min lo tham sa pula message mo thon lang whatsapp mo chon a link to ron thon nga ta chuan a link to ron thon ngai no join don ya chu chonin tunami ka chaw sa hui pdf in ka ron dalu tang pdf in ka ron dalu tang hei chaw om chaw me hei om tam tu chonin relation kan zaw ni mai a chaw na big chuan ni danga po dang ka ron dalu zelang group lo siam lo 9862 ka phone number nei do vekem 9862498704 ka whatsapp na ne ta khanin a link lo thonu lang message mo thon lam non tham sap la chonin a link lo thon ang sanin ge la ito ngo